7. We have different gifts according to the grace given us. If a man's gift is prophecy, let him use to in proportioning to his faith. If it is serving, let him serve. If it is teaching, let him teach. If it is encouraging, let him encourage. If it is contributing to the needs of others, let him give generously. If it is leadership, let him govern diligently. If it is showing mercy, let him do it cheerfully. May God bless his holy word. Let us pray. Lord, I pray that teachers everywhere will make a lasting impact on our students, families, and communities. You have given us stewardship over your amazing world, and teachers have wonderful opportunity to teach the next generation not only about the world we live in, but how to function their world in ways that bless others. I pray that you bless us with an encouraging future. May the lasting impact of teachers greatly improve this world. For your honor and glory, in Jesus' name, amen. Today we are here to bid farewell to our two of our senior most teachers who have served this school for many, many years. To be a teacher or to become a teacher, not an easy task. It's a very challenging. More than the challenge, it's more demanding. If you want to be a good teacher, the demands are very high. And today we have two of our teachers who have served this institution for many years with dedication, commitment, and selfless services, giving their entire life for this school. Not for the building, but for the upbringing of the students, the children. Today it is a great joy for us to say farewell, to say goodbye. But at the same time, it is not joyful to complete, but with our hearts filled with love and gratitude. It's very easy to say, okay, bye-bye, see you and all. Very simple. But then, when you say really goodbye to someone, there are many things that run through in our mind and hearts. We are happy, and at the same time we are sad too, because we will be missing someone in our midst. And these two teachers of ours, they have worked here not for a short time. Miss Pui has served this school for 41 years. You were not born, isn't it? There are many were born, many have come and gone. And Sarnaya has served the school for 38 years. It is not a short duration, it's a very, very long. Quite a few generations have come and gone, like you can say. Many batches of students have come and gone through their hands, through their instrumentality, which we will be remembering all through our lives. There are many among you who have gone through their classes, classrooms, their teachings, and many more things. So today we are here not only just to say goodbye with a grateful hearts, but we would like to thank them for all the commitment, the committed services. As I said in the beginning, to be a teacher or to call someone as a teacher like is very easy. You can put a word or your title, so and so is a teacher. But if you want to make yourself to be a teacher, it's very demanding and challenging. You know what a teacher does? Not only teaches, open the book or lesson number 1 or lesson number 2 or take down some notes, give corrections. No, that's only one part of that. But the teacher always accompanies the students, always walking with you on your side, before you, at the back of you, in front of you, and so on. That is a teacher. And that is what it means to accompany. So these two teachers of ours, they have accompanied thousands of students, not hundreds, thousands. For so many years, if you see, if you can count from the beginning till today, they have trained, educated, and helped thousands of students to come up. There will be many more things where they will be sharing when they go and oh, so and so was my teacher in class 1, class 2, or class 3, and many more. They will remember. You may have a short duration, maybe a few years we have come across or come in touch with them. Even including me, I come to know only few years there. But their services will be remembered not for few years, for the whole of our lives. Yes, dear teachers, today on this occasion, we arranged a very short, a simple program in a fitting manner to give farewell to you. And on this occasion, at this time, at this juncture, I would like to give my a big gratitude with a thankfulness for all the services that you have done, good, bad, and everything. I know there's nothing bad, but it's good, the best that you have done. You have done your best, and there are many young minds have gone through your hands and your instruction, and more than that, your own instrumentality. And they become, in turn, they become a light for others as you have been a light for everyone in the school. So once again, thank you, dear teachers. A big thank you for both of you for a good services to the school. Today is not your last day in the school. As you came to the school on the first day when you stepped in, we invite you to continue to remember all your memories and continue your first days throughout your life. You are not far away from here. You are very close by, within the same town, within the same vicinity. So you can always come anytime, step into our school, and it is your school and it is our school. So we welcome you always to be part of our school and to be in our midst, actively participating in all our programs that we continue to keep in the coming days. So once again, while wishing you all the best in your happy retirement life, we will remember you in our prayers, and we wish you the best of good health, and keep in touch with us, keep coming to us and encourage us by your guidance and your support. Thank you. Thank you, Father. Okay, now here we have MC Lalrod Rui Nonowi to present us a beautiful song. Thank you. My dear colleagues and my dear students, I don't know what to say. I feel like crying. Thank you very much for this program. For your better understanding, may I speak to you in Mizo. Ale, nichina ka rawn chhuk thla chu nichina hun danga ka rawn kal kha kan ang lo a tilai sawn naupang hun min bawr rei lutuk a maw then kha chu tlap ve par hlawm a ka khawngaih hlawm khawp mai a father in a sawi ang khan hei kum 38 na a lo ni ve ta reng mai inchhuah lo hun ve ta school a ka thawh tirh hian hetiang building ropui tak tak hi a awm lo a heti lampang phei chu phutah kham a ni a. Thingkung te a awm a, rul a tam em em mai a, rul pawh hi ka that hnem khawp mai a. Pawnah khuan kan in assembly kan nei thin a, KG one rul in a chuk tep tawh te kan han that thul. He tilai hian bawng bawng talh thin an awm a, kalkawngah hetiang an nei a, hetiang an kal chhuak a bawng talh tur khan. School tan hma hian bawng ek te kan paih fai leh phawt thin tiang hun lai atang tawh khan kan lo thawk tawh a ni. Maw rei ve ta hle mai. Hei Miss Pui pawhin a rawn kal thei lova dam lohna avangin a nau a ni a, hei Amawi a ni a. Amawi pawh hi eng emaw part time chuan a rawn thawk zawk zawk tawh tun hma pawn maw. Tikhan tiang vel chu kan dinhmun kha a ni. School hetia farewell neih dawn takah chuan hetia ka ngaihtuah a ni zanah te kan lo thawh tawh zawng zawng te bawng ek tih fai phawt a class lak ngai i te kha hun lai zawng zawng kha ka rilru ah a awm a, lunglen thlak dawn hret hle in ka hria. Tin hei kan lo rei ta tih hriatna chu teacher zingah hian Hian kan ngaihtuah vang vang a, hei Miss Fawni te maw Miss Zami te ho Miss Rinzuali te tin Miss RTC te tute nge ni Miss Muanpuii te Miss Tei te Miss tutu nge ni khan tam mai hei aw tin Miss Miss ah pawh nung nual hei Sir John a te ho te tin Sir Jerome a te tin ka chutiangin ah Miss Rinmawii te maw kha Miss Muanpuii te ho te kha ho te kha hei tunah zirtirtu an rawn ti ve leh tawh ania ka sawi hmai pawh an la awm nual mai. Khang ho kha kan student hlui an ni tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a nih chu. Tuna in miss te ho te sir te hi maw hei Sir Jerome hi bengvar em em a kan mention duh kher nachhan chu Teachers Day ah te mi zah der takin teacher ni ve tawh tho tawh mahsela min lo wish thin te hi ka lawm ve thei viau reng a ni. Tin, hei tunah kan han thawk ho leh a thawk ho pui an nuam em em mai a, tiang khan a ni zel a ni, khawvel chu ti hian a kal kual a kal kual a ti khan a lo ni vel mai mai kha a lo ni a, a hma kan hauh leh kan vuak tawi tawi thin. Maw khang ho te kha teacher an lo ni ve leh a tiang khan kal leh kual mai mai ni. Tin zirtirtu nih hi a tha em em mai a ka hriatna chu hna dang hi ka hmu ve nual a ni. Mahse kan sawi lan duhna chhan chu hei ka nu hianin Kohhran school a ni a, Catholic school a ni a, a tha ang. Corruption te in ti lo ang a, tin ruihtheih thil ah pawh in fihlim ang a, thawk rawh a tia. Chuan khati hun laia board member ho khan min rawn sawm a, interview kan nei a ti chuan a tha alawm a tia kan thawk ve tak ruai kha a ni a. A lo tha viau mai. Zirtirtu ka nih avanga hlawk nei tam tak ka tel a ni. A chhan chu kan student hlui te officer tam tak tunah hian an awm tawh a. Tin, doctor tam tak te, office workers tam tak hi an awm ve tawh a ni. Lunglei office hmun tinah hian kan student hlui an awm vek a ni. Ka kal hianin min hmuh chuan min zah der em em em, mahnia DC office ah ka han leng a, tah pawh chuan e sir a rawn kal an tia, an ta pawimawh thulhin tikhan thutna te min kawh hmuh a tikhan zah der takin min lo la rawn ti a. Aizawlah doctor pan ngai kan awm a, doctor rual an rawn kal a, chungah pawh e sir nga tinge enge harsatna tiin duhsak takin tin engineer te pawh an awm, chung ho te pawh chuan zah takin min lo la chibaiin min lo lawm thin te hi a lawmawm ve a ni. Zirtirtu kan nihna kan hlawkna te a ni a, tin a dawt leh kan sawi duh chu hei kum heti zat hi kan thawk ve tawh a, Pathian zarah liau liau Nu leh pa laka hmingchhiatna te, naupang laka hmingchhiat em emna hi ka nei lo niin ka inhria. Heng te pui Pathian min venna a ni a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Chuan zirtirtu nih hrim hrim hi Principal te nena kan inkar te, naupang te nena kan inkar te hi a that phawt chuan hna hahthlak a ni lo a ni. Pawisa zawn nan ringawt an zirtirtu nih hi chu a hahthlak ang a, tuina nen, kei chu ka tui a nia, ka thawh tir te chuan school naupang bang ai hianin ka bal zawk zel maw, kan tal nasa thei mai mai khawp. Tilai vel khu mual khu khutiang khu ni lo, vai vut hlir a ni a, fur ah diak per pur a, khatiang zingah khan kan han khawsa ta a nia, naupang aia bal lo theih loh kha a ni ringawt mai a ni. Cooperation tia sap ṭawng chuan hetia inthawh hona naupangte hian tunah hianin tunah pawh khan ka rawn chhuk thlak kha min lo ngai ve hle niin ka hria, an lo ṭap ve a, ṭhente an lo ṭap fap fap lum te ka hmuh khan ka rilru an ti thar a, ka hnuk an ti ulh ve ṭep a ni. Chuvang chuan khatiang a nih khan chuan Principal te nena zir leh zirtirtu te thawh hona ṭha te, tin naupangte nena kan inkar a ṭhat te hi Kha kha a pawimawh em em a, chutiang tha tak hnuaiah chuan hna hahthlak hi niin ka hre lo a ni, zirtirtu ni hi maw? Chuan chuan a nuam em em a ni. Kum 38 chhung hian experience kan ngah ve thawk khat ang tih kha chu in hre thei mai ang a, hun hreawm tak tak te kan chang a, a chang chuanin kan hun hreawm tak tak kan tawn chang a awm a, hun nuam em em mi pawhin a mi Hero anga min han ngaih hun hial te pawh hi zirtirtu nih chuan a awm ve thin a ni. Lungleia teacher ho kan inhmuh khawmin khita min han en ve ringawt te kha a lawmawm em em thin a ni. Chuvang chuan experience tam tak ka nei a, tin naupang enkawl hi a inang lo. Tuna mi in nangni ho hi na kum kum leh a rawn kal leh tur te nen chuan in inang tawh lo maithei a ni. Tiang khan Tactic chi hrang hrang te pawh hi hriat a ngai a ni maw? Chuan naupang bula awm hi a nuam ka ti a, a chhan chu naupang hi rilru thianghlim an ni, mi an rel ve sep sep lo maw? Mi rel sep sep in nih kha chuanin in lo upa ve dawn tan tawh tihna a ngai mai ru. Mi an rel sep sep lo, rilru thianghlim takin min pawh a. Kan hauh pawn kan hauh laiin an hreawm an ti a, a tukah an lungawi leh mai a tikhan rilru thianghlim tak bula ka awm rei avang hian a niang hei min han en ula forever young wow khatiang kha kan ni ve anih chu hei Miss Alphonsa te chu han hmu mau la khawlai ah pawh ka pi an ti deuh zel tawh ang maw kei chu. Mi an la u ania, u nei min la ti ania maw? Tiang kha a ni. Naupang rilru thianghlim tak bula awm hi a nuam a. Chuvang chuan kan taksa pawh hian hriselna min pe a ni. Chuvang chuan hei a chang chuanin ka thawk rei tawh lutuk a, mi min hre chiang lo chuan Catholic emaw min ti ve fo thin a ni. Catholic kohhran ami emaw min ti fo thin a, a awm pawh ka ti ve tho mai. Hei Catholic zingah tam tak hun rei tak kan thawk naah hian hriat sen loh hi a la awm zel tho mai. Zirtirtu chu inzir reng tur kan ni tih kha a ni ringawt mai a ni. Hnung lamah sawn zirtirtu an tam deuh bawk a, zirtirtute na tana kan chah ve duh chu Hmanah khan hei Sir Sajiva te nen hian khutah khan The boss is always right tih kha a awm thin tiraw? Umm. Kha kha a intar thin a ni. Khumi garage khu, garage khu tun hma chuan staff room a ni thin a, ah khuan maw khutlai phei ah khuan The boss is always right tih kha a intar a, Sir Sajiva nen hian kan en vang vang thin a ni. Zirtirtu nih chuan The boss is always right tih thinlung thut hi a tha khawp mai. Chumi in put chhung chuanin in thin a rim ngai lo vang. Maw, lungawi takin a thawh thei zel mai a ni. Engpawh hetah principal chuan tih tur chi hrang hrang an ruam han kha yes lo ti ve thei te khatiang khan thil tul a ni tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Tin, in thawh hona ti chhetu ni lo ula ti thatu ni hi tum tan tan tur. Zirtirtute nena kan intih thinrim, min tih thinrim ta vak leh ka thin an chunga ka thinrimna hi tumah ka thawhpui tawh te ah hian an awm ka hre lo. Chutiang tur chuan thawh a nuam mai, chutiang rilru kan put chuan a nuam mai a ni. Hei school chawl tawh tak tak tura ka han inngaih chuan kan school uniform a heti in rawn kal khawlai a inhmu ka ka hmuh cheu hian ka lung a leng ve dawn tlat zel a ni chu. Kan nu nen hian kan inzui deuh chawt bawk a. En rawh saw, in school naupang tia ka lo en bik zel cheu a ni maw? Naupang tam tak khi tilai kan awmna Bawrah te, Government High School te, ah khi tilai Chanmari School te leh school hrang hrang an rawn kal thin a. In uniform atang lo khi chuan hriat in har tawh thin a keini an tan chuan. Saw, in school naupang tih chuan ka en bik thin chu a ni. Chuvang chuan ka lung in ti leng dawn, ka khuai ti har dawn fu in ka hria. Hetia chawlh hun Pathian ina kum 38 zet mai min hruaina hian ka lawm em em a, tin Principal tam tak ka hrawn hman a, hei tunah pawh Father Balthazar te nen khan an inhrawn leh a, tin Father hi Brother a nih lai khan kan thawk ho tawh a ni hemi school ah hian maw? Brother a nia chutih lai chuanin kan thlalak te kha aw rawh Father a thing ve nia sam te kha maw put ve umm ka tih hun lai khan Father te nen kan thawk ho tawh a, a nuam kan ti kan hlim tlang thin maw Sister te pawh tam tak kan hrawn tawh. Rawngbawlna ngaih tlat chuan thil hi a lo nuam vek mai a ni. Hetiang hun tha a tawpna atana hetiang hi farewell na hun hi min an buatsaih nge maw ka tia ka lo ngaih ngaichang mai mai a, Your Father khan min hrilh ta a. Hetiang hun tha leh inthlahna hun tha hun tha tak mai min siamsak avang hian Father te, Sister te, zirtirtu te leh school naupang te chungah ka lawm em em a ni. Hetia Ka hre khawlai a, ka hre reng tawh lo mai thei chu, a chhan chu tihian kan phek en chu awm maw? In hriat reng hi a har, nangni chuan min hre thei zawk ang, Sir, min lo ti ula, min lo bia ula, kan lawm em em dawn chu zel thung a ni. Khawlaiah te kan inhmuang a, khawi hmunah pawh kan inhmu thei a, chaw eiah pawh ka sawm thei ang a, maw? Tia chuanin min lo be hmasa thin rawh u, min biak hmasak loh chuan in hriat reng a har tlat, chuvang chuan. Min lo bia ula kan inhre chhun zawm zel dawn nia, tiang hun tha tak mai kan dawng hi kan lawm a, Miss Puii erawh chu dam lo a tunah Aizawl ah a awm a, zingah tel thei lo a, Puii nen te hian kan in senior ve ve kan ni bawk a, ka inzui chawt a, hei senior lah chu Sir Sajiva leh Sir Jacob-a an ni pawh na kum kum leh velah chuan an pension a hun ve leh tawh mai ang maw ka tiang zel kha kan ni tihan. Mahnia hla ka phua han sak sak cheu kha kan chak deuh khawp mai mahse ka sa tawh lo mai ang a. Ka thawh tirh chuan kan sawi leh lawk ang, music teacher ang deuhin ka lut a school ah hian maw music ka zirtir a, tun thlengin ka zirtir te khan sir hmana min zirtir na. Ka notebook kha ka la la hmu a, tunah chuan zaipawl conductor ka ni tih te an rawn sawi ve nak thung a ni. Maw a lawmawm ve lutuk. Awle, ah ka sawi dawn chuan a rei lutuk ang, vawiin tlai hian a daih lo ang, ka sawi vek tawh lo mai ang. In zavai chungah ka lawm lutuk a ni tih kha kan sawi a ni e, ka lawm e. Awle, puina lo kal zawng zawng te in zavaiin Miss Pui hmingin chibai ka puk cheu ni e. Ka hmasa berin ka hming chu Sir Rinmawia a ni a, Miss Pui chhang chiah ka ni a. Vawiin nia ka u kuala hun pawimawh tak inbuatsaih hi a ropui ka tiin ka lawm em em a ni. Amaherawh chu dam lohna avangin amah a rawn kher thei ta lo hi pawi ka ti tak zet a ni. Awle Miss Pui hi kum sang khat zakua 82 khan Springdale tuna Secrethat a thawk tan a ni a, vawiin ni tlem a thawk a, kum 40 lai mai chu a lo thawk ve ta reng mai a, amah pawh a lung a leng ve hle ang tih chu kan hriatthiam pui awm e. A thawh chhung zawnga in rilru a lo ti natna emaw, in pawi a lo sawina zawng zawnga a khualin ngaihdam ka rawn dil bawk a ni. A thawh chhung zawnga in rilru a lo ti nat emaw, in pawi a lo sawi palh te a awm chuan khawngaih takin in lo ngaidam vek dawn nia. Awle in hriat angin nikum May thla atang khan a damlohna avangin Aizawl lamah treatment la in a awm deuh chawt a. A thei lo chhung zawng zawnga Principal and staff ten phunnaw Phunnawina awm miah lova a hnah zawng zawng in lo kep thinna zawng zawngah hian thinlung takin lawmthu in hnenah ka sawi a ni. Tin, Principal and staff te leh student kal chhuak tawh zawng zawng te leh tuna la kal mek student zawng zawng ten thahnem ngai taka sum leh pai tam taka min tanpuina ah hian thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin, min tawngtaipuina a zarah tunah chuan amah pawh a tha ve tawh a. Nimin lama check up lam check up leh a ni a, result lo awm tak te kan lo hre ta a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, Principal and staff te message a rawn thawn cheu hi kan chhiar chhuak ve ang e. Ti hian Miss Puiin Principal and staff te message a rawn thawn a ni. Kum hei leh chen thawk a ka school ka tih ngam Secrethat a thawk thei a, Pathianin hriselna tha tak min pek avangin Pathian chu fakin awm rawh se. Tin, Principal leh staff nu leh pa min pek avangin Tin, Principal leh staff nu leh pa student zawng zawng te in mi duhsakna leh in mi tawngtaipuina zawng zawngah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, min support na ah ka lawm em em bawk a ni. Min lo tawngtaipui zel turin ka sawm nawn leh che u. Secret High School lo vul zual sauh sauh rawh se. Ka lawm e. Thank you so much Miss Amoy. Let us all continue to pray for Miss Pui. Staff Welfare Committee ngaihhruina thu i tha leh zuk senga he school tana thahnem ngai taka i lo thawh tawhna i chawlhsan ta hi kan ui em em che a, i inpek thin. I inpekna thin zawng zawng te kan hre reng ang a, i hun lo kal leh zel turah Pathianin vengin awmpui zel che rawh se, Staff Welfare Committee, Sacred Heart Higher Secondary School. Okay, now let me call Christine to come up on the stage. Uh, she's the representative of uh, the school. You are a wonderful teacher and a wonderful person. We say goodbye to you with our hearts broken. We are grateful to you for all your dedicated, committed and selfless services rendered to this institution. You will remain in our hearts forever. May God bless you with a happy retirement. Principal, staff, and students, Sacred Heart Higher Secondary School, Lunglei. Thank you, Ms. Zwale and Christy. I do not have a citation to give, but I have maybe smaller than citation or maybe bigger than citation. Dear Sir Naya and Miss Pui, We are very grateful to you for all your continuous, long and tiring services for the school. You will be remembered forever in our hearts, and your services will never be forgotten. Please keep silence. Your services will never be forgotten by anyone. The footsteps that you have taken, the footsteps that you have sown to many young minds will ever be cherished by everyone in the days to come and throughout their lives. That will be your greatest and the biggest memory that you have left with us. So once again, a big thank you on behalf of the school, the staff and the students and the management. And I have a small token of gratitude, a gift. A gift like looks like a small envelope. There is something big in that. I am giving a cash award of 1 lakh rupees each. Okay, now as class 10 students are going to present us worship dance. brings a lot of memories in me, which goes back to 35 years. Me, Sir Naiah and Miss Pui, we have worked together for 35 years. Together. I think it may be very, very rare to work together without a break for 35 years. It must be very, very rare. And all through these 35 years, we were very close friends. There were never a quarrel, not even a harsh word exchanged between us. Throughout 35 years, we were very, very close, even now. No change. Miss Pui also. When I came in 1988, I was totally to a new place. And now I was zero in English language. I didn't know even to deliver one sentence. Very tough time for me. All the teachers and all the students were so good in English. Sir Naiah also very, very fluent in English. Miss Pui, all the staff, all the students. And I was zero. I was surviving with three tools, maybe, two sentences in the class. I knew only two sentences I should say. Don't talk. Don't turn back. Then I had one long stick with me. I was managing my classes with these three things. And in the staff room, we had only one staff room that time. All the teachers were sitting together. All were very, very jovial, very good in English, but I was without English. I was not able to speak. They never teased me. That is, for that I thank them so much. If they had teased me for my broken language, I would have left the job that time itself. These two teachers, Sir Naiah and Miss Pui, are like two lessons for me. Completely two different personalities. Sir Naiah, always very, very cool, with smiling face. I have never seen him getting angry with anyone, not even with the students. Never used any hard words. Always, as he said, young. Always young at heart. Now also, a boy at 60 years. Is it? Miss Pui, on the other hand, she was very vibrant. An young girl at 60, we can say. When I came, they supported me in developing my language, and he used to come to my house in the noon time. We used to have food together, tea together, and had fun. And to develop my personality, there is great contribution by Sir Naiah, I should say. I learned how to remain cool from this kind of teachers only. And about that time he was English, music teacher. Sir Naiah was music teacher. He was teaching only music, no other line, no other subject, isn't it? One or two minor subjects only. Otherwise, he was teaching only in only music. And I had no understanding about English music. From him only, I started listening music and hearing some legendary names like Kenny Rogers or Don Williams or Mariah Carey. All these names I heard first time from him only. I remember once he took me to a shop and selected one cassette, English cassette for me. I still remember the name, Lalramwana Picks the Oldies. That was the cassette name. And that cassette had very good songs, Anyway, I started liking English music also from there onwards. Good memories throughout 35 years. About Miss Pui, we miss her now here. My name, as you know, my name is Sajeev only. There is no extra with that. Only Sajeev is my name. But since my coming, Miss Pui and Miss Remy, she is no more, I remember her now. Both of them loved me so much, Miss Pui and Miss Remy. They used to call me Sajeev Kumar Singh Thapa. Why they call me like that, I do not know. But that is the way they used to call me in the beginning, Sajeev Kumar Singh Thapa, with so much love. And later, that was shortened, they used to call me Kumar Singh, Kumar Singh. And Miss Pui, in this 35, later again, that made short, they call me Kumar. Kumar is not part of my name, see, not part of my name. But in this all 35 years, Miss Pui never calls me by my name. She even now called me Kumar only. With so much love. I miss her now on this occasion. So much loving. And I wish them all the best in their future. Remain blessed throughout your life. Remain happy. Have a good life throughout the coming years. Thank you. Good afternoon, Father, my dear colleagues, and all my dear students. Today, as already Father said, we are gathered here to bid farewell to Sir Neya and Miss Pui. I am here for the last 33 years, and with me, Sir Neya and Miss Pui, they were so friendly and very cooperative, not only with me, with all staff members, teachers and all other staff members. So, it is very valuable things, valuable that, precious that, to remember them in my life. And Sir Neya and Miss Pui, they don't need any introduction, because the students of Sacred Heart School, present, past, present and past, also the parents, most of the parents, many of the parents in our Lunglei town are or were our former students. So they don't require any kind of introduction. In their mind, they will remain. And so, Sir Neya and Miss Pui, you really deserve their love and respect. In the school, they were very friendly and cooperate with their fellow teachers and other staff members as well. So we remember both of you, Sir Neya and Miss Pui. Both of you have rendered your service to the school for a long time. Of course, it was a very valuable service for these years. Sir Neya, 38 years of service, and Miss Pui, 41 years of service. It is a long period for the school. Throughout these years, They have molded thousands of students all these years. So in Lunglei or Mizoram, wherever they go, they can see their former students in very reputed position. I'm not going to elaborate my words. I will conclude my words by praying to the Almighty to bless them with good health and take care of their day-to-day activities and wish them to have a happy retired life, to keep them in good health and comfort in all their activities. Okay, thanking you. That's all. May you sing for us, please? It's a surprise, so let's listen. So let's give him a big hand once again. Okay. Long time back, there, instead of this midday meal from SSA or some, I don't know which department, they used to distribute biscuits. Okay. That time, teachers took the biscuits to the classroom and distributed for the children. So, the children of that time, they are very, very happy to have that biscuits. So, I composed one song for that biscuits. Till now, our old students, they used to tell me that they still remember the biscuit song. So they used to sing till now also. This one of the doctor here, Dr. Sai Tuanga, Dr. Sai Lopari, and all this. They still remember when I would go and for a checkup, they used to say, biscuit, biscuits, that song we still remember, they used to say like that. So that song, I composed it for these schools and for the children of those who are taking biscuits. So let me sing that one, okay? When we feel so hungry, teachers gave us things to eat. Biscuit, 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 so tasty and good to eat. So, after singing that one, I used to distribute biscuits, okay? So nowadays, before taking meal, midday meal, you sing midday meal, midday meal like that, okay? Okay. Mimi, what song you want? Okay, let me sing one of my favorite songs again. Lord, help me walk another mile, just 1 mile. I'm tired of this working all alone. Lord, help me smile, another smile, just one more smile. I know I can't make it on my own. I never thought I needed help before. I never thought I needed help before. With a humble heart and bended knees, I'm begging you, please help me. Okay, thank you.